Sinin chanin sina Martina lo langa paper ron kengin anu le apashon Uncle Dali tia akau chu ron panin an hne na chuan Uncle Dali nu Rampon University changa pomna kadonga ti ina shil anu te chu an lo lom hle a en saknga zungzungin anu chuan engtik nge ikal don ati ani chuan ni som kala nei ati a thutlapa chuan anu la in ka ngai to hle mai che nangma a mundanga I om tur chu I voi khat kal na tur ani boxi a ti in ka chan hloi pakhat London a chuan a omasin ka bedona mi poi ti em ati chuan poi ti lo thu chu alo soya anu chu alom hle an chhungin anya chu mai baka a fapa nen po in ral vela in tet laia changa I pasal atana kalo hwal kha anya a hanti Uncle Dali chuan he tinge chung te kalo shat ve mi alo ti in alo soi ve boka chuta a passion fapa Brandon Dali ron langin engmoin lo soi alo ti lot sina hne na chuan thil ron pasin akal ngala anu chuan nangni po inin mil chho ze le ti in alo lom ve hle Brandon chuan album alo ena sina kharon kalin a hne na chuan kanu in hei thei hi petur che in min tia ti in a han shel ani ve thung chuan album chu en pa in hei hi Elisha M college graduation kan nei zan kha ania kan pahnia kan thil ti kha Elisha M a han ti chuta sina chuan a thei ken chu do kan da thla in album chu la in ama khatyang en to su ti in a da chada ya Brandon ve thung chuan sinan chu bookshelf a chuan nam phein a cherry ron ken po chu anti bwa a hne na chuan tinge min hlawem ni nge kanin kar hi mi ten an share ang ti ihlau ti in a hnaih zela a fop chep tia chuan anu ron kalin a ron aw a thoma chuan sina chuan Brandon chu nam sunin thei chu a charwata alo thlen chuan thatta ka lo om manin Brandon po chuan thei ei ka chak ri lowi alo ti a anu chuan zanja ka pe to local ru yang u ti in a chwa san an chung ko a dokan an kil chuan nu berin wain choin tlang taka sina kal tur a do sakna lana tum chuan sina chuan anu chu lo ti top vatin an wain in tur chu a rim tui lo thu alo soya chuta anu in adang kavala nge tia kala tum chu kalo than pu yang che ti in a zui ve a an vakal lai chuan sina chuan anu hne na chuan Brandon hne na rampona lekha ka zirdon ti kha la sha tir su alo ti anu po chuan tinge ati a mahse ama vek chuan nangman thata ka shil I du wangem ni ati le chuan o alo ti ve mai sina chuan Brandon chu va enin a ril ru chuan tu man ani hi a ru ka kabial pa ani ti an she tur ani lo mun danga ka omanga kanin karpo a top ngei bokang ati ril ru zana mutnu chuan Brandon a ru ma ron lutin a khuma chuan a ron lona a ngonga ron fo chuan lo har zokin a in her Brandon chuan lo bo in a hne na chuan chuang kwa ni ma ila kan thi sena in som na engma om lawa chuwang chuan kata chia ini ang a han ti a fu atum chu lawin herin a pira thule a taksa nom lo thu chu alo soye Brandon po chuan ani chuan ti in thatak chuan an pahnih chuan an mutlang taringot an mutlai chuan sina chuan Brandon chu enin engeng emo a ril ruwa alanga Brandon na pa le anu anin neya an chen dun don lai velte an na pang hle a chuta high school an kalve lai atang chuan sina chuan alo ngai zong ru reng to ti Brandon an a sha chwa lai vele ama po in adu ve ti a shil lai velte a ril ru chuan khang lai vel kha chuan thatakin a rukin kanin ngai zonga nga ramdanga kalin kanin neyang kan ti kha ania ati a mahse khang te kha atham ral vek to karni liam ta a kathil sha ta wang khan ati shena chu Brandon le achian friends mi pahni anin hmuna a atel ve a ani chuan I unaw nu shon hi engtika nge I chen don ti velan lo zot
Shina chuan shethiam reng mahse shelo angin omdera chuta Brandon la chuan anu laka phuba kalala zolo a hanti chuan shethiamin alo du ve na chan kha anu in Brandon na pa pasala anei wangle anu ril ruti nat atum wang chawani ti a shethiama mahse shelo ang takin Brandon hne na chuan engin lo soi ati ani chuan dot lo shilin nangma dwa tur che in min ti ani hi alo ti chuta shena ril ru chu ana hle a ba chu ma kan kal loka nge ti ina kal san ta dai an chan chin chu anu ten shelo se adu bera chu wanga ngoi renga a shat lawa kal bautum po chu ani Brandon kwa na chu la sonin luk hamada a ama chu apia amuta dai zingalo ni chuan shena po arun hara abula handap chuan Brandon po alo chuak le to anin tiamna angin zantin dar som pahnia alo lutanga mahse zinga an chung te thoma dar nga a Brandon chu a chuak li ang ti kha ani a chutiang chuan kumnga lion lo om to a Brandon a thil pek le letter nu chia te chu apaya theihngil chu atum na sa ve hle a han chuk chu sitting room a anu Brandon le abel nu anga an soye Belasco chu an lo ti ti a anui na han mu chuan bela chu alo mel sha tirwat I unaw pa bel nu ni hi a han ti Brandon chu alo ngoi renga shena chuan ani mo ti in thatakin alo be ve maya anu chuan toi in tur walak sakla ati chuan akal ve mai Brandon na chuan wa zuin shena chu counter a chuan a han nam beta a che deuh tha chu anu in enge ni arun tiwat mahse Brandon chuan engmani lo alo ti a bela po chuan an unaw chuan anwa in close ve alo ti ve mai bok shena ngonga love bite chu a han khewa ala omranga ni hi ati ani chuan ni alo ti mai fole tum chuan alo hoisona ibel nu omso a han ti a omda na wang chuan Brandon chuan tinge ithi kemni ati a ramdanga changa arun le che a chulawa kapa in nupuye mo bel nu nei turin min turing si a ama so ka bel nu le ma chang turin ka ti ani so a han ti shena chuan ka shalom kanin kar hi tu hne na ma kan shil thei don lo ti chuan ikya nga dingin ibel nu kani ti isoi thei ngai don lo ti ati a Brandon chuan ishat kha tunge ka bel nu dik tak chu a han ti akwa a shena chuan ril ru chuan kumsom parat kan ni lai le kumsom ni pathum kan ni a kan omdan alangai rengani alaga chuan ati Brandon chuan kwa in ila thin rimem ni ati chuan a chan te hne na athil soi kha a sha chuak le zoka nangma cha ka hmangaih che alom ati po chuan a ring thei to law akwa na ta chu tal chuak in Brandon chuan zungbuna pek chu abun to lo ti a mu chuan a chana zot wat ani chuan bunlang lo turin min ti kha alo ti a Brandon chuan inu ina sha ang ti ka hlo wang mai mai ania ati shena chuan ibel nu in angak che ati a atuinau lak chula in athli Brandon chuan ti lom nan ti in beng be kha idu ti ro kalayang che a han ti a mahse engma soi lawin akal san ta da ya Brandon po chuan a omdan chu makati ve deu ti chuan chuan ei hawa bela chuan Brandon ni na anin ton dan ve le an thil ti te a han soya akut vavona tum chuan Brandon chuan alo la son dai shena la in alo ngai poimo lo der vela mahse aril ru chuan a thik hle thunga mahse kalsan atum ve bur si a bela ta na artui anui na siam sak bik anron pek chuan ein Brandon a han pe ve a shena bok chuan she omalo ti ril ru hle mahse text dongin a visa ti fel tura visa office kalanga ya thawin kalna tur ka nei a han ti chuan uncle delay chuan I unaw pa hi in thati ro asur bok nen alo ti bela po chuan ni kan chu angai thawa a han ti a chutianga ni ta ka chuan ole ati ve tange nge aru ma changa alo chuk chu an lo nga ka bela chuan I mana kalo ngak char char che a kalila a han ti
an chuaka kara an chuan lai chuan bela chuan scarf chu Brandon ta nen ava in angve a hanti chuta shena chuan la thla in idu chuan inei theyang ati a abula chuan avada phei chuta bela chuan inin kar hi ka shelawe mo iti ani chuan iring swal duai ani mai alo ti a phone Brandon nena anin ki slide chu a han mu shena chu a chhong hle a chuta bela chuan Brandon hi ka du angin ka omtir thei ti sha ang che ti in a alarm han ti ri a kol ang dewa langin a hlau thong der vel chuta Brandon nena chuan a uite adam lo thu le voi thum lai alwak to thu an lo shil ti asoya Brandon chuan shena ka vada masa anga kan kaldonia in ina a han ti chuan bela chuan a man mo thu le a uite chu ama pe ka ni ati vela wang chuan Brandon chuan shena chu chuka taxi la mai tur chuan ati bela chuan ni hlia parun pe a kar tang chuan rasur hnuaia chuan a chhuaka Brandon chuan shena chu angai to in khopui ri a hlau si a ati ril ru mahse nakina ka in soifia moyang ati ta zoka an kal san ta bok shena chu ni hliap khum chuan adinga ani hliap la chu ala pop zui hu hnuangin visa office chu ava thlenga ti chuan ava ti fel thei ta bok in ava thlen chuan a chaw hle a ro a dawang khan adam lo pha nge nge mahse zana Brandon ron ho chuan ron en kolin abula a thut puya shena ron har thut chu alo beng daivat damdoi eitirin amu chatir le a toi in tura walak chhung chuan phone message ri a han sia Brandon phone ani ti a sia chuan a en vata an chan ho group a chuan ama chan chin an lo soye Brandon chuan a chan tebula chuan a fiam kwal mai mai thu ve le adam lo ki en kol mek ti te alo shila a ril ru chu ana thar hle chuta a phone en lai a ron mu chuan engei en ti in ron kalvata a tuilum ken chuan shena kut adel pala amala chuan a phone en ngal mahse a shethiam lo tura nga in a hnuwa shena chungai damte adil le a mahse shena chuan a ril ru sel fel vek to bok nen a ril ru chu a ti khau ve tlat Brandon chuan ramdanga kan kalanga kanin nei dunya ti in ala shilfana mahse shena chuan a thu soi chu engma a ring thei to lawa ama a han chuan a poisa nei zat le a man na tur velte a han chhut delay chung kwa a pek tur za te nen a paro hnu chia vel nen te a han chhut kwala ala dai lo te a sha chuan part time na ka tho anga ya ni ati a angai to vel chuta internet lama thlanal taka alak thei tur thu te a posa a hnu rei lo te a chuan tu emo hian a ron reply ya a roi du thu an ron soye mahse adu uluka wangin thataka alak angai tur thu a ron soya shena chuan te reng mai ti in anin befel thei ta bok birthday lom na mun chu a thalak na vel nen ava thlenga alu chu bela birthday party lo ni in chuta akyanga Brandon polo omin bela plain veka lo ni a shena chuan ngai poimo lo luin adin na turlam chu a han pan chuta chang chuan an thla chu alo la a bela la chuan arun lui zel bok nen Brandon chu a hnaih kwal vela shena chuan a laka aril ruput mang ti to pa du te lul nen a thikin aril ru chu ana tho si a aruk chuan a omdan chu tlom thla ka ti hle a an thla chu alak sak ta tho chuta Brandon chuan give a han pek chuan bela chuan a bianga lo fapa Brandon chuan alo nam sun deu mahse apa le shena nu an ron kal ti a hmu chuan bela chu hnahin a fop le ta zoka shena in alo hmu chuan a ril runa chu a mit tui po chu a tla ve sok thei a in su ri chu Brandon pon alo sha a in thiam lo ve hle Brandon a pala chuan chutia a fapa in bel nu nget a nei chu alo lomin in nei va tur te chuan alo ti a an hlim tlang hle shena run chhuk chuan anu nen anin bevata bela la in chan ka nei vak si lawa mau chana shena hi changse alo ti mahse alo hniala moi hnai takin ka una pa le una nu te du sakna ka hlana cheu ti in thatak chuan alo be ve mai
ina Brandon a run ho shena in bol zo chu lo changin a run chhuat chuan a lo pot vata banga chuan nem betin fo atum chu a lo nam son shena chu anu in a run ko wang chuan a hlau thawng hle a Brandon la chuan ani nen khan du sakna te min hla na mo kanin kar hi sha se an zawai hian shevek se a tha zo kang a ti chuta shena chuan inin nei don ani lom ni ka hma a ngei po I fo kha a lo ti Brandon la chu a thin rim si a shena ngonga chuan a wana ka shilang che ka fop tak tak lo ka ti der vek ani kha lem chan na mai ani a ti a thu soi chu oi turin a han ti mahse shena chuan kanin kar hi a ha thlak e mai du tok to te ang ti in chomel tak chuan a shila chuta Brandon chuan ngai damadi la akwa han fo atum le po chuan a lo hoi sona a chau thu chu a lo soi Brandon po chuan thatakin ole ti in apoma khum lama anin son pheya anmu hil zui tabok zinga lo ni chuan Brandon chuan tho a haya man mo tak chuan room atanga chuak mahse shena inu nen anin to ka a theiken chu thlawin Brandon nang shena room atang khan tingei lo chu a ati ani po chuan chan ngai na chu a shelo hle a mahse wa nei thlak takin shena ron chhuakin breakfast ei turin min lo kawa a ron ti anu chuan a ring ve ta shama thil ei tur chuan an kal zui tabok bela kharon kal le in anu nenan lo in bia a in chunga changa alo chuk chuan shena hne na chuan I una pa ne na kani nei na turvel kan lo soi hawa alo ti anu chuan ni he kan lo ti tui khop mai ti ya chu ve tur chuan alo ti anu chuan the ei tur ka wala nge lo ti ru ti ya akal sun chu soi tur an shelo tlang hle a an ngoi deuh chap bela chuan shena chu a thalak na man kha a thona texin a moi hlom khop mai a big takin Brandon ne na kanin ki slide phei kha chu te chu avati vel shena chuan a tha hlo chu makina in nei na a thla ka lak sak le ang cheu mahse 5% discount ka pe to ang cheu a lo ti ve saka a chan dan chuan bela chu a tilung oi lo hle a makati in a thi karin te lul nen shena chuan text dongin kalna tur ka neya ka kal photange ti in a kal san in siamin aril ru chuan kanu ka shil boy lo mayang dele chung kwa in alaka har satna an siam le palang ati a mi kolin in phum na mun le adu thu avastoya a chuak tur chu Brandon nen in tokin akal na tur han sot ani chuan apa thlan a son tur thu chu asoya tinge me shil ve lo ibial pa ka ni ani lom ni ka tel na tur ani chu ti in arwal chuan akal ve ngal kar chuan chuak dunin an han dinga apia chuan bela alo ding ve reng Brandon chuan lutur chuan a han ti a ani po alo lut ve mai shena chuan aril ru chuan engwanga local ve nge ani ati no nawa thlana va thlen chuan shena chuan apa vap keng chuan ada na tur ma a chuan a han dinga amit tui chu atla Brandon la in kola don wangin akal sana chu vele bela chuan Brandon an nitla en turin ka shwayang che atia than mwala kan kal don ti kalo shemya lawa a han ti vela mahse shena chuan chutiang engatan ma ka tilaw alo ti ve tlat bela thin chu arima khatiang khan min chang reng reng su ti in shena in apa wa pa da tur chu lak sakin avom ke sak ta pop shena ril ru chu na le in pa ti in a chap zoi zoya bela chu abeng ve ta pop engthil nge ti nia in sha ti in a house ka bela chuan khoilet ve tuma mahse Brandon ron leta atlu der ta ringot chu vele Brandon chuan run tlan phein shena chu a run hau ta ringota engthil nge ti nia ishat a run ti bela chuan do lo soi zomin ka tu pala apa wa phi ka ti ke sak pala a thin rima a lo ti kwal vel adikem a han ti chuan shena chuan do tani kha a lo ti hlura kalbau tur chuan ati bela la chuan a khupa nor pil chu na a lo ti in a lo soi ve seka kalru ati le ta ka chuan Brandon chuan bela chu pomin akal puya shena chuan apa wap chu bom danga da in a chap zoi zoya
kapa min ngai dam ro ti in ka kal san don chia ka local le va thei don lawania ti in a shil mol mol ina va ho chuan Brandon ne na an thil nei ho te chu ala khoma avai chuan a pai ta vek a ruma a lut le cha chu Brandon lo lu ve atuma mahse a kong khar chu a hong do ta bik lawa chuta Brandon chuan a teksa mahse shena chuan a block ta mak thil dang ti tur nei in Brandon po chu a kal son ta ngal atu zinga po chuan a zing thau chu shena chuan anu ron kal chu pangchang deuh hian alo kwa a anu po chuan thatak chuan alo kwa let Brandon chuan alo mu ve veka breakfast ei ho po chuan shena chu thau masa in kalna tur ka neya ka han in thlak ange ati a chho dai a run chuk le chuan Brandon chuan kalo thang che alo ti mahse nil lo deuh chuan angai lo ti in a chhuak mak shena chu a thian te nen chuan in mu in a thian te chu a zin tur thu te a shela an ni chuan Brandon ne na anin kar an she ve veka engtin ngei ti don an ti mahse ani chuan a hmangaih to lo thu a soya chu tiang soi hun lo za yang u ti in anin ti hlim ta dai zana lo ni a shena amut lai chuan Brandon chu arun lut chem a khuma chuan ron in thol ve shena beng bula chuan ila thin rim rengem ni ti in ngai dam chu adila mahse ani chuan lo chang du law chuta Brandon phone ron ri in bella alo ni a shena chuan a han mule kher nen Brandon chu a pe a alak chuan a puina amamo thu aron soi le shena chuan kal ro ti in lai chu on lo turin ati a Brandon po akal ve ta ngal shena po thau chuakin Brandon a nu chia tur le kha le kar chu enini imit mu a kalau in lan to ngai lawang ti in ngai twa atu zinga chuan envelope le kar chu Brandon lukham hnuaia ada a in hnuaia chukin anu le uncle de le te chu a thla a in a chang chuan ramdanga le khazir tur chuan a chuak Brandon she ve ho lo chuan a kala a in ngai to na sa hle a airport a chuan a flight ta nga lai chuan London na a om na tur vel lo ti fel vek tu chu a ngai to a kanu chuan ka pasla tan lo hwal kha ani a eng ang mi nge ani ang le ti in a phone number a pek chu a phone a chuan a save a London han thlen chuan an lo hmuaka anu chanu te chung kwa chuan an bula chuan an fapa Jaden po chu alo om ve shena luggage an lo sut po chu ama chuan lo van vatin kalo boy puyang ti in alo shil vata anu po chuan alo duat mel hle bok inan bathlen chuan Jaden anu chuan a om na tur ala in pei lo dewa wanga an kyanga a om zuai a ngai thu a soya mahse ani chuan om hlen zok tura a du thu chu a soi nga zat inu local ve lo chu a poi hle mai ka nga ya sin a han ti a shena chuan anu po a visa a fel huna local atum thu chu a shil ve boka Jaden soi chan deuh chuan anu chuan inu hi chu a chong du boka common masin tu emo anglo takin nikhata sentence khat bak soi ngai lo ang vel nen hi chuan anin anglo a han ti chuta Jaden chuan shinan hne na chuan ithil tur vel makeup ti vel athar I room tura ka da tir vek tu ania ati anu chuan ehe I chong ve thayem ni iwa soi hnem ve ti in a fiam zawa Jaden po chuan kanu ti ya top tura lo ti in shena hne na thau chuan London chu avut ve china iko tur po ka da vek tu ania ati le anu la chuan chai nuam chu alo ti mai si a shena chuan lom thu a shila a room en tur chuan anin zui an pahnia an omdun chu thalo lak ru sakin shena nu chu avathuna ani po apasal ne na lo chudunin shena te thla kan mu chuan in me anti thu velan soya uncle de le chuan anin milzel ani chuan an la in nei nge yanga khulama an omangai bokanga te chu alo ti anu zok chuan chu a she thu le angai tur thu te chu alo soya lo ne min lungai ma ta che ka pension vat dona nakina ingaya ni le kan pahni in kan zinanga kan tlo po reng the lom ti in a thiamang to chuan lo hnem ve a anu po atha amwangin a hlim ve me hle chutia an lo ti la chuan Brandon roi deuh hian ron luta apa chuan lo haw ngal
Shena nuai ro chuan lo hau lo tur ati in Brandon chu a that le that lo wa zota mahse a chang thadu lo room lam chu a pan ngal a pum chu na ati hle bok nen damdoya zong wata mahse a lo zo to si Shena nu churun kalin a hop tur su paron ken saka hadam tur ati in a kalsan Brandon chu thin rim hle in anu ava kola a birthday a hnaih to thu ava soye kanin mu theya ngem ati chuan anu chuan a boy thu le a secretary nena thil alo ba sai tir tur thu shilin call chu ati top da ya Brandon rel ru chu anna hle Shena she chuak thutin a roma avakala avamu a handap chu alo om si law phone na chuakin a texta atlang theilo ti a mu chuan thin rimin ani po hi ala thin rim ani nge yang ati rel ru a aruma chuan zan khwa ina oma zinga a alarm lo rik chuan amenga alo la om si lo chu makati ve ta deu room lama ava pheya amuza le alu kham hnoya thil om chu a han mu chuan letter zok chu love letter anyang ti in ada lut le maya Shena thil pek da ani ringin card chu ala a alung oi lo rei lawang ati sup office a chuan a secretary nena card chu a chui tira a chunga chuan million som thuma omti aron shil Brandon chuan Shena tho chu ani ti a she thei ngala bela birthday ya athla alak na chan po ani nge yang ati a omna chui turin ati zui ngal reilo te ya chuan ron let le in Shena chu rampo na le khazira a om thu le nimin khan a chwa to thu chu aron soya a thong hle a file chu invat man mu deuh chuan a chhuak ve ngal ina thlen chuan Shena minglamin aluta tu manan chang si lo ruma po ala om si lo bolho boma athil pai chu a mu a ruma va pheya a letter kha a han chhiar ta ka chuan engkim a she chhuak ti a sha a Shena chuan anu chu amanu in alwalan lo thu te azaka anu chu holo tur ten lo ti hi alo ni Brandon chuan akal sana engkim a she to ti a shat meu chuan a ril ruana in khati laya an chan hawa thil an soi lai te kha a she chhuaka Shena khan engkim a she thiam bek si a min homya lawem ni ati vongvonga an hun kal to te le an hun man dun dan te angai to chhuaka min holawang ati thul a chang le chuta anau panlaya anu in akal san lai te kha angai to chhuak le a apa ne na akal sana ama po adam lo phana sat em lai te khang zong zong ngai to phei chuan keima thiam lo nyang ti in ama le ama chu ain thiam thei lawa chuta Shena han ko la in a bloka a ko tlang thei si lawa a ruma chang chuan a chhuaka sinin thlakin apa le Shena nu chu an lo ho sitting room a chuan Brandon chuan zu lo ina an mu chuan tinge an ti hu mai ani la chuan ril ru ha mel deuh hian Shena nu hne na chuan nute I phone ka hmang thei ngem Shena biak nan a han ti a makalo ti hle mahse Brandon chuan kanin hawa azin tur thu min shil si lo nen ati tawa min bloka ati ta ka chuan a phone chu a pe a rang deuh chuan a kal son a fal chuan kal changin Shena chu a han kola ani la zan lo ni bok nen anom na lama chuan a lo mu hil chu ni in anu kola ni ti a mu chuan a pika enge ni ta ati Brandon chuan Shena Martin aron ti chu a har zok engwanga ka shat lo mun danga kal ngei ni ati a ani chuan atai to zan lai ani hi una pa chutiang soina hona ni lo ati chuan una pa min ti su alo ti Shena chuan dana chuan ka una pa nya lom alo ti a an pa ni chuan in bezelin Brandon chuan a hne na le tur chuan ati Shena ro chuan anu le pa ta in chen chan kha an mani nu fa wang ani lo thu lo soin ama chu kaltira nun thar chan turin lo ti a ri ru na deuh chuan anin bek na chu an ti to Shena po a chap zoi zoya Brandon chu a hmangaih ve china mahse alaka athil lo tum bang khan ngai dan dang anei ta vek si a chuti lain Brandon po a ru chu a shom hle a in ngai to le tin ano pan lai te Shena le anu chuan thatakin an bia a mahse ani chuan an laka phuba lak chu alo tum ri ru tlat tho te
stepa chukin a thil lo ti poizia chu a hre chuak na sa hle a shena nu la chuan lo ti dingin herbal tea te alo pe I chau hmel emai ti in shena nen po anin kar a thale vat mayang ti in alo hnema alano panga ngai thiam la alo ti a phone pek let nu chuan shena nu chuan taka I birthday ani dona engtelum ngei du thil klo ba sai do nem ni alo ti a ani chuan aril ru chuan kami hwa chin em khan ka pian chamin lom pui po achak em ani si a ti ril ruwa mahse ane na chuan angai lawang Europa ka kal don alo ti a engei ti don alo ti wat mahse ani chuan anu amu tur thu in alo chang zinga lo ni a shena po a mazana amu theivak lo wang chuan khwa chu war ma ati hle a chaukalama a han chuk chuan jaden local chuan ati phuzok ngaidam dil vatin ani chuan ei tur lo ken ni in dokan ki lin thil chu an eya in tur ti velte alo pe zunga thohmat vak angai lawania ti te chu a shile shena chuan apartment har tur le campus vel en pui tur chuan a soma a manani chuan atie jaden po chuan alo rem ti vat Brandon po airport lama alo ome shena zui tur chuan alo kal ve mek chu ni in ti chuan jaden le shena te po a apartment laman pana jaden chuan apartment chu university changa a hlat lo thu te a shila ani po chuan alo ngai thla uluk hle a apartment an valu chuan jaden chuan a shil fia zunga shena po in lom thu chu alo soi ve zel jaden chuan ilom hle ani nge yang lom thu min shil hnem emai alo ti a an enzo chuan an chuak le campus bulvela an kal kwala jaden chuan kola dona wang chuan a bezwaya shena chuan a ril ru chuan mi thatak ani nge yang alandana angai na tum lawa mahse chutyang mi zia chu ani haulo a ti ril ru neu newa ti chuan an pahni chuan thil leitur chuan an kal an order zunga jaden chu anu chuan alo call speaker da in abia a anu chuan engtik ngei lo ho don ati chuan darlia ti tur chuan sena chuan alo signala chuta anu la chuan welcome dinner gan bo sai don ania lo tlai lo ula alo ti anda nu chuan anwa in bo sai na savi alo ti a jaden chuan nuama ti zongania alo ti ve bok kan ei zo campus vel kan en kwale don nia ti in a shila ti chuan campus vela kalkwalin jaden chuan a shil fia zela asam siam tha saka hantum lai chuan Brandon a ron lang hlol shena chu a ron kawa a han mu chu alo phu ve zok Brandon la chu a thin rim mel rap thak si a jaden chuan tungi alo ti chuan a u nau pa ni thu chu alo soye Brandon chuan a bel pa kani a ti thunga a rwala kal tura ti in shwaya tuma mahse jaden chuan alo danga arin ain alo chak zeka jaden chu Brandon chu shena po chuan hawin ti boy to lo tur chuan a han ti kalantum chu Brandon chuan kata chei ni ang ti in a potlet mahse jaden chuan lo potlet ve in Brandon chu a chang tu tama ani lo ti in shena po a oma abeya Brandon chu bodyguard ten an lo manwat shena chu jaden chuan a ngai to in icha em ativata alo bungat an kalsan ta dai Brandon chuan min kalsan atum tak tak em ni ati zui vongvonga kara chuan shena chu angoi renga jaden chuan angai to in a thatle thatlo chu azota a that thu chu lo soin tuna thil thleng kha min thup sak thengem ati lungai lo tu le ze patum thu chu alo soi wata shena chuan lom thu chu a shil le jaden chuan ala top mai lawang I una pa kha itan a hlo om theyang I chwale do na po ka kalpui zelang che ati a shena chu alo lom ve hle inan lu ma chuan jaden chuan tlaya wak vela tumpon film khur tur chuan na cha a an han lu chu shena London lo thlen lom na party chu an lo siama an lo surprise vel jaden nu chu a phur hle a thian le chhung te dang chu a mel sha tir zung shena le jaden chu kal shangin an pahni chuan na wandoma shena chuan London na kalau tinuam tu ber in ni a han ti a chuta ko la dong Brandon lo ni a ala du lawa a block ngal
Jaden chuan I unau pa emni alo ti vat ani po chuan o lo ti in Jaden chuan alaka fim khur rumol mol tur chuan a cha anu chuan an bul lama kal ve tur a ron ti in naktuka ipate nen kan chuak don si a Jaden khan kanin vele en kwal puyang che a ti a ti chuan Jaden chuan an wain da khom vel te chu a han en kwal puya shena chuan lo in chin vel Jaden chuan a lom reuh hle a zana chuan RC ti an en duna eitur anu ten an hem lai chuan Jaden chuan shena hne na chuan anu che chiat na ti vel te chu a shil an noi duna thil eitur ra an lo kau chuan an va pheya eitur te chu an lo pe Jaden chuan la hem rei de wang u ti in shena ken lai chu alo lo vata chuta shena chuan anu a video call a anin bia hlim hle in anu le Jaden nu chuan an pahnih chuan in milan ti zia vel te chu an lo soya an lai ve hle chuta an han ti top ma chuan shena chuan I lo zin do na min lo ken tur che kalo shilang che ti in a shila ani po chuan taka I una pa birthday ni kha khata aron kala dinner remo lo kil pui vela ati anin biak na chu an ti topa Jaden chuan lo she ve vek bok nen shena chu a khongai ru hle a shena po chuan a ril ru chuan kumsom ni pali na pian cham lom alo hun der to amo heta alo kal chan ani theyangem keima ne na mang dun turin ati ril ru eitur chu Jaden chuan a ron pe a thaka ti chu tui ati wata an lo boi pui ngal a to zing alo ni chuan shena po aron hara kola dong number shot lo atang lo ni in a pic chuan a chong lok lo tungi a han ti chuan Brandon alo ni a in mu puya aron som mahse shena chuan alo du lo inu mu sok ro angai ngotang che ti in alo shel anin kar chu thei ngil tur ti in ada a breakfast ei tur chuan akal aron let le chuan a phone a checka a miss call alo om a ril ru chuan Brandon chu alangai to ve thawa mahse omdun lo se antan a thave ve zok ti a she box si Jaden te chung kwa nen chuan chuan ei hawa shena chu ei cheu tur chuan Jaden nu chuan a ti Jaden chuan du tok ro iti nervous sang alo ti ve a shena chu angoi de wangwanga Jaden chuan tingi diklo a omem ni alo ti vat ani chuan college po ni thum nuwa an chan dona a apartment a inson atum to thu chu alo soi chuan an in atanga kal mai tur chuan an lo som mahse ama chuan tati boy mai cheu ti in alo hnel ve a an rem ti sakle tangi nge Jaden chuan naktu ka ka thla don chenya alo ti vat ti chuan a apartment a chuan Jaden chuan a va thla a thom no te nen chuan an han chu chol chu Jaden chuan an senior ani tur thu a soya shena chuan ani mo ani thadewin min en kol ro o a han ti fiam vela Jaden chuan a apartment po ama in pe aloka thu a soi zom zat chuta shena chu anu chuan ron video call la a han pic chu I in son ti inute in mi ron shila ti in hlim deuh chuan anin bia chuta Brandon le bela in hualna ti to pani thu aron shil chu an hmel a in thlak dang lam chiang hle anu chuan I unau pa chu Europe atang alo le ta ami zia dangin anin hualna aron ti top ringota I panin po kan sha thiam lo ati a shena chuan puitling ani to a ama le ama ain boi pui thelom ngai thwa su alo ti ve a anin biak na chu an ti top shena chuan na ngai thwa zui na sa hle a Jaden chuan I tha mo alo ti vat shena po chu alo har chuak zoka ngai dam dilin kawa in thlaka nga dinner ei turin kan chuak don nya ti in room a aluta she om chu ti ve hle in aril ru po chu ana ve hle a zana chuan Jaden nen in text in naktu ka kanin mudon nya ti in anin mangtha hunte alo liama university po chatak in an kala shena po class an ban chuan Jaden text in an classroom lam avapana a text alo mu chuan Jaden chuan alo reply ve vat class ala nei thu soin bana kanin mudon nia a hanti a shena chuan a thalak sakin ava thon Jaden chuan kongkhar lam ava en vata anin bye bye shena po akal ngal Jaden chuan a ril ru chuan hetiang hian hlim takin omreng laka do ani inun hlui thei ngilin ati a
Shena po achwak tur chu tu emo hian a rawn man thuta a kalpui ta dai karin hmun re lai pan puya an thlen chuan kar atang chuan Brandon a lo chhuak Shena kidnap tu chu ama lek chu lo ni in Shena chuan a lo hle a kar atanga a chhuat tir chuan amit tuam sak wang chuan ama ani ti a shelo nen a hnena chuan mi hmu tur ka nei ania min hmu lo ani chuan min lo zong nge yang chu wang chuan min kal tir mai ro a ti chuta Brandon chuan amit tuam na chu a han phela ama ani ti a hmu chuan Shena chuan nangmo thlakhat chuan kanin hmu lawa ti hian engtin ngei om thei a ti Brandon la chuan dim me lo rekin Shena hnena chuan ka kalbo san rei to bok chia ka hne nai om tuang a ti ani lain a du lo thu chu a lo soi mahse Brandon chuan zung bun lui ti rin in ne yang Portugal a kan kalanga kanin nei nuwa kan pilbo mak don nia ati a mahse Shena chuan a du lo thu le kaltira anun chu man tir tur chuan ati Brandon chuan a lo phal hau lawa ka kia ngai om rengang ti in kara chuan a lo puya a tlan pui le ta dai mun pakhata kalpuin ruma a lo puya Shena chuan chhuat turin a han ti thin mahse ani chuan ta hian min lo ngak ro I passport kavala anga kan kalbo mak don nia ti in a chhuak ruma chuan a kal khum ta daya Shena chuan min lo chhuar ro ti in a au zui lom loma chhuwa atum chu a bulvel te chu a han en kwal chuta thoma sheta kongkhar bula chuan belascot a run ding hlola engi hetai ti a run ti chuta Shena chuan pui turin a lo nge na Brandon an Portugal a in nei pui tum thu te chu a shil bela chuan a oi vak lo hle a Shena chuan Brandon chu mi hlo omani thu le ani po in kalsan tur chuan a ti a mahse bela chuan a lo ring lo ka kalsan theinan chu tyang soi du su kumsom ni ka lo she ve to a ti Shena chu a haw le ta shep mahse Shena chuan a soi ta ka chuan pasal hwal ka nei alom min biak sak sham la a han ti kwal ve la a ring ve ta sham Brandon a lo thleng don tia chuan Shena chuan Jaden phone number chu a shila a kal ngal Shena chu a lo thu thawata Brandon ron lu chuan be ka ron keng ta chuan an thil poimo passport ti vel a lo da a tui in tur te a han pe Shena chuan lem changin thatak chuan a lo be ve a tui in tur te hon tirin ama te chu in ve tur chuan a ti until vel chu Brandon chuan check tur chuan a han ti a ani po chuan a passport chu a zonga a ruka da tha chu a han tume ei tur chu ka hong thei lo ti in hon tir te a ama chu pe in ni leng in engmai a big si lawa kha e ro ati a e lai chuan a passport chu a da thok ru ta da ya chuta a hne na chuan engtik nge kan kal don a han ti chuan tuna po a poi lo ti in an chhuak ta ngal karan va thlen chuan Shena chuan a passport a hmu me lo thu a shila I en veke mukatia a lo ti chuan a hma kha chuan a om sia konga ka thlawan yang a han ti chuan Brandon chuan a poi lo kalma yang ati a kar ti na tum chu Shena chuan mahse rampo na kal kan tum chuan angai sia a ti tlat a thin rim che pa Brandon chu in beng dai le shamin lo omro ka va zonga nge ti in a chhuak kar chu a lok mak thunga Shena chu a chhuak thei ta chuang law mahse bela khan kar tu ver chu a ron chu ke soka kongkhara hon thei pha a chhuak thei ta bok bela chuan I pasal hwal ka shila a local le kal lo chu a thu a ti lai me chuan Jaden chu kar ne na ron thleng ngal Shena chuan va pan ngalin an tlan chhuaka Jaden chuan ka zong na sa che asin a lo ti ve chuta a him ta an ngai lai chuan Brandon khan ron uma chak taka tlan tur chuan ati Jaden chuan mahse an thei meu lo Brandon chuan a awak waka Shena chuan a hlau ru hle a du tok tur chuan a ril ru chuan ati chuta Brandon kar hnunga bela chuan Brandon chu lo ti buain kar chu a che swala Shena te po an ding wat kar laman va pan ngala Brandon chu theilo hian ron wak chhuak Shena chuan a lo kwa wata khatia kara umlai khan bela nen in hnialin bela khan kaltir tura ati kha Brandon khan Shena che a thin lungrua tu a om thu chu a soya bela thin rim khan kar ti ding ro ti in a khan kwai kha car control tir theilawin an accident ta kha alo ni a
Brandon chuan Shena chu ngai damadila ka kalsan photang che ti in ni ko shelo chuan a omzui ngal Shena rilru chu she hle in min pui ru ati twara hospital a kalpuin operation theater an lo da meka pona Shena le Jaden lo omin anu le Brandon pa uncle delay po an lo thlenga anu chuan Shena chu akwa wat ani la alo chapna samaye ka thiam lo vekani ti in mahse anu te chuan I thiam lo omlo an lo ti ve a uncle delay min ngai dam ro ati ani chuan I thiam lo omlo ti in bela thil ti ani thu soin CCTV ya alang vek alo ti ve a mahse Shena chu in thiam lo na in akhata a chapna salituk chu ni khoshe lowina ompha ta hial ani po chu admit ni in doctor ne na chuan tinge kan fanu hi ala chong le me lo a accident atang khan ti in an lo hlau thong hle a doctor chuan a shok na satwanga ni arin thu soin ti the an nei lo thu in lo changa anu ril ru chu an hle a uncle dale chuan kalphotang Shena hian ha dam amamo ti in an kalsan Shena chuan Brandon chu va panin ruma po lut ngam lo chuan po na chang chuan a thira ama thiam lo vekani ala ti fan engkim shitu kani wanga ni engma ka soi theilo ni alo ti a Jaden ron in lanin ako tin ron khu a Shena chu nemin in thiam lo na turi nei hleinem kidnap lo cha sela chu hetiang hi achunga athleng teu lo alo ti ve a mahse Shena chuan ni lo keima wang vekani atira chang khan ti in ala in thiam thei chuang lo Jaden chuan malam pan tur chuan a fui mol mola Brandon chu alo har le to don lo tia shelin Shena ril ru chu na in a chap ta zoi zoi Brandon po doctor ten lo endikin a chan chen an han zota mahse mason na lam apan theilo thu vel de thataka an thei to pan chwa tur thu che in an lo chang theya apa chuan a zui chuak Shena le anu chu in bia in anu chuan in thiam lo na nei to lo tur chuan a han ti thina Shena po chuan shiltur che ka nei ka nu ti in college zom le adu to thu asoya anu po chu alo hlim hle a pompui thlapa ipa ka va en puyange ti in a chuak Shena chuan Brandon chu han khoya tuma mahse in sumin hetiang hian ka hnu fal reng theilo ani ti in a kalsana kumhni lai alo liama Shena te graduation day alo ni a an lo lom vel mek anu ron lang hlolin a han mu chu alom ve hle a pan vatin anu pon pangpar lom puina chu alo pe ve a I local theya a han ti chuan anu chuan I graduation day ania ka omlo ten alo ti ve ina chuan ipa nen cha kan nia khwa a har du ema a han ti chuan Brandon hospital khuma mulai amit thla zoka anu chuan soifu lawa in ti hle ipa po aboy dewa aman vele local don ti ina shilwata Jaden po pangpar nen localin anu chuan a pangpar ken chu alo lak sakwata Jaden alo ken chu Shena nin alo lak theinan in bia in an hlim ve hle a Jaden chu an thla lak sak tur ti in an han pe a phone lak nu chuan a han en Shena chuan alaya tak minda chin ro ka ti kha ti in la thale tur chuan a ti a ani po chuan phun boy lo chuan alo lak sak ve le mai boka ti chuan hlim tak chuan an hun chu an hmang ho ta bok a top ta